Thil Maklor Khom episode 25 Thalak Makle Lauom Somna Amityville no Pangtha November ni Som Pathum Sangkhat Zakwa Somsari Palia Khan Kumsom ni Pathum mi Ronald DeFro Jr. Chuan an chen na in 112 Ocean Avenue Amityville New York a chuan a chung ta zong mi paruk lai mai chu an muthil line silai na kap lum vek maya he in thana rap thlak tak mai hi alar hle a helai mun hi a sang chun zoma ngai na a oma hemi be chana film po tam tak siam ani hialani ti chuan hemi hun laia in thana hmuna hian thom le thil engomon thria thina wangin photographer Jean Campbell chuan a camera thatak mai chuan he in chhong ni na hian hun bi neya ama in met turin a camera ada ti chuan thalak chu an han en kwal chuan he thalak hi alo lang futa a no pang niom tak mai chu room atanga rondak chuak alanga a mela tang chuan an chung ko tha te zinga mi no pang niarin ani pakwana motor hnunga thla kumsang kha jakwa somnga pakwa khan nu pakhat chuan anu thlan chu tloina pasal nen motorin an kala ti chuan a pasal motor thulai chu thla alak sak mai maya ma se he thalak an han siam tir le chuan a pasal hnunga chuan he thla hi alo chuang ve reng mai ani henu hian kanu thi to thla nge ni in ka hria ati pariat na Grand Canyon na thalak he thalak hi kumsang kha jakwa som sariala ka ni a Grand Canyon na tlang mor taka mi pakhat ding lai chu a thian ten an me saka chu thalak chu an siam tira an han en chuan anunga chuan thil hlom tak mai an hua pa pakhat dum veka in thuam camera lo en ve reng mai chu alo lang reng mai ani hemi te hian hemi hmuna hian minute som panga ve lai nom thu le tuma midang anom lo thu an soi boxi ani pasari na mai cham thalak kumsang kha jakwa somruk pathum khan New Yorkshire England biakin pakhata chuan an father chuan mai cham thla ala a ti chuan thalak an siam tir hnu chuan he thla mak tak mai hi lo lang ve reng maya father chuan chu thla chu Franciscan monk zingami ninge ya arin thu asoi ani parukna meyal qarano pang thalatu pakhat hian he in kang hlua lai hi thla alo lamol mola ti chuan thalak an en ko le chuan he mei chano pang niom tak hi meyal hlua kara chuan alo langa he thalak ti makle zual tu chu he no pang hi lau mel le na ti mel apu der lo boxi ani pangana kuang in son kumsang kha jasari somkwa pahnia chuan James Elliot chuan anupui Elizabeth phumnan thlan khurlian tak mai siamin anupui chu phuma te chuan kumrei takhnua chuan walran ta chung kwa chuan he thlan hi lein an chung ko zinga mi P Thomas Sina Goddard chu phum turin kumsang kha jariat pasari khan he thlan hi an honga maktak main he thana hian James Elliot nupui Elizabeth kuang le arwang chu hmu tur lo om reng to lova alo bo dei mai ni kumsang kha jariat som pahnia chuan chung ko ho satak mai Chase chung kwa chuan he thlan khur hi an chung ko phumnan an lei ve le a ti chuan Chase chung kwa an pa ber Thomas Chase chuan heta in phum sa Thomas ina thlan hi chu ti chelawin ti hian om zel ro se ati a an hu loka chuan Chase chung ko zinga mi Marian Maria Chase chu athita a he thlan khura chuan Thomas ina bula an zal ve ta ani ti chuan a kum le a chuan an chung kwa mi pahni an thi le a Thomas Chase ruang da ve tuma an thlan khur an han hon le chuan a ma kuma an phum tak Maria I kuang chu an nga na hmuna lo to der lo maya alet lingzonga in tungin an thlan khur banga alo in ngat vu mai ani misualemo tuemo om thadu lovina an lo khoi vel ni an ngaya te chuan an kuang chu ada na ngaya an ngat le a chu thlan hon number bul siam rit em chu an khar le ta ani ma se he thlan khur hi an hona piang in mak tak mai kuang ho chu alo in son tareng maya Thomas Chase kuang rit em mai mi pariat ngot mai na zon ngai te po chu alo in son zel mai ani ome chumi kum chuan voili lai he thlan khuna marble slab rit tak mai chu in hongin an hmu ani ti chuan he chanchin mak tak hi athang ta a an chung ko zinga mi a thi le chuan mi pui he vui huna po hian ron kalan tam hle ani ome an thlan hon na chu hemi tum hian pon lama tanga khoi ani nge ti fianan si menin an char bit ta ni ti chuan thariat aliam le chuan an governor le anaw te chuan he thlan khurlar tak hi en an du ta a an simen in charna te po chu ati chiat loin alo la oma
ma se thlan khur an hon le chuan mak em main kuang ho vel chu aloin no son le chiam mai ani hemi tum phei hi chuan kuang zong awain an dan ani lowa alo vek maya Mary ani kuang po chu veilam sira bok aloin tung le a kuang sir chu na takanor son atanga in siam niom tak hian a khem an hmu ani ma se he thlan khur chuat ero chu nu son na rang emo aum der bok si lo ani he thil thleng ra pom takawang hian chase chung kwa chuan he thlan khur hi an hmang du talawa an chung kwa ruang te po chu mundanga an son ta veka he thlan khur hi ruakin an data a tun thlengin tu mai nan hmangam talo ani palina apasal thi to thla he thalak hi kumsang hazakwa somkwa velala kani a nu pakhat upave to tak mai chuan thla ala a ma se chu thalaka chuan an hnunga pa pakhat alo ding ve reng mai tian hmu ani thla an lak lai hian tuma he pitar hnunga hian anom lo ti thala tu te chuan an soya he pa lo lang hi pitar chuan apasal kumsom pathum liam ta a thi to ani tin asoi pathum na samurai ke thla kumsang ni som panga khan redita chuan Martin Springer la thian pa chuan Martin a fanu thalak aposa he thalak hi alar chak khop maya Zushi Japan Rama Martin Springer la te pa fazin tuma a fanu thalak sak zinga mi ani Martin Springer chuan a fanu thla alak sak mol zinga thilmak tak mai a hmu a fanu thalak pakhata chuan a kein kara chuan kedang niom tak Japan Rama man lai samurai te ho bun thin niom tak but bun chu alo lang ve reng maya apa chuan a fanu hnunga hian tu ma heti hun lai hian anom lo thu le hem hun laia a fanu thalak danga chuan engma alan ve lo thu asoi ani pani na kut chuang bang hemi te chung ko thalak hi uluk takin han en la an mei chano pangsir berban lo ko ve tu hi tu kut ber nge ni ta angle midang la chu an kun dana la ya hmu thei vek boxi a he thalak hi engtik lai vela lak nge ti le siam chopaniem ti chu chiang takin hriat ani lo pakhat na motor chung thla he thalak hi Chico California a pa pakhat Roy lak fu ani a Roy chuan truck man to lo chetak mai a hmu a engamo background vela anal ringin thla alamai maya ti chuan thalak an en le chuan a phut chiang kher mai chu motor chia chunga chuan mei chhmai niom tak hi alo lang reng maya Roy chuan midang anom lo thu le motor chung po thla alak ma in mi anom nge om lo en thlap thu asoi ni Roy hi police ni in he thalak hi police station a po kalpuin a thian te en tir ve nge ani he mel lo lang hi ara pomin a mel en la hian he thla hian hlau nei niom takin hlau mel apule ngal ara pom du hle ani lor kho mi lo thira wangin lom thu kan soya i lo like in i lo subscribe ve nge don nia